ole tun tuma hian in larna ka hmu tih kan chhir dawna a tawp thlang mi lo ngai thlak sak leh tur ka ngen chewa a chhir a rawh kan duh thu sam lo mai theia lu sei mizo tawng kan tih hi thluk nei ani awangin a thluk dik taka kan lo thluk lo na lai te a awm mai theia chung te chu kan lo point out anga thi dik so zel kan tum dawn nia in lar na hi ka hmu ve thina lekha puan a tam lutuk lo nan pakhat chauh soi ela in lar na ka soi tur hi vanram chanchin chu ani lova rin da thil ti in lar na ni a Mizoram Christian de phim khurnan atangkai ve ma na ti awanga ziak kane kumsanga zakwa somruk mau tam wang lai khopai primary school ka tho lai ani a nikhat chu kan kho thenoma a hmu pi khuwa pusa chai pa chu rin lo takin kan ina alo kala pusa chu in ai tur bu kho khattal min pek mai lo chuan ka fa ten thivek mai don ani ti in bu hum min lo dil chuni in kongka in chung po lut lovin alo thu tamaya bu hum chu tin somvel kan neya ma se kum tir chau alania engtin nge kan ti don ti in kan ril ru boi hlea fa chu kan nei ri lova ma se bu leitur dang a om si lo chuan engtin nge kan khosak zel don ti in a chan ngai na kan hrelowa kan lo ngai tu anga a om thei te ni chuan kan hriat tir mai don chenia ti chawin kan changa ama po chuan min chu san be maya zana lo ni a ka mut tui lai takin tu ti hriat lo le ama po chu hulovin sha chu thoro min ti hian ka hria a ka thian nu ero chuan a hre ve lova a hnal bol bol maya ti chuan ka thowa engma hmu tur a awm lo awangin ka mu le ta a reilo te a soi ngai bok chu lo soi le in min ti har le ta a ama tak mu lovin sa chai pa bu dil che kha engtin nge I chan ti in ka hria a ama tak mu lova o chau ani awangin chan ngai na hrelovin ka ngoi san le maya chu o bok chuan reilo te a chanchin tha luka ziaka nangma I in hmangai angin midang te po hmangai ro ti kha I chhiar ngai lo emni alo ti a ti chuan ka zak em a bu hum chu thama a zan zana va pek mai kana pa ma se a thlen na ka hre si lova anak tu ka pek reu ru chungin ka mu le ta a anu reilo te chu o ngai bok chuan sha chu in ring ro thil poimo tak kan tir don che ani alo ti le a ti chuan khai diat lian tak kual som ne nget taka in ba thi ka mu a o bok chuan uai ro le min ti a soyang chuan ka uaya kual khat a chata le ka tlata a o chuan kha kha a om zia I hre theyam a ti le a ke chuan ka hre o zong lo tin ka lo changa o chuan zakopa le kha thon bung ni chang som kha chirla tu poin dan zom kim ma sela kong khata ti sual si chuan aza a thiam lo changin a omani ti hril fian ani kha I khai diet uai kha kual somin bat zomania itlak na chan kha a kual somin a chat lova kual khata cha awanga tlai ni kha chu tiang bok chuan pathian thu pe khe mi in zom that tum thin ma se pakhata ti sual si chuan awaya ti sual nen ang khat ani I khai diet uai kual kual kha him piala kual kual him khan kong ro asulo ni kha mi hring hian dan zoma pathian ti lung oyan tum thina ma se eden atanga tlu cheto nu le pathian an na hlo to nu te hi an dan zomin pathian lom zong ti tum thin lom ma se suala piang chuan ti sual changa nei lo thei si lova chu wangin dan zomin thiama chan thei lo ti I hriat nan hei ka an tir che ani tir ko polo po khan nang ni dana thiam chan tum te u khongai na zok in tluk sana wangin thiam lo changin in omta ti in galatia ko san te hena acha hlom bok ani kha
he khai diet kual ke an tir che hi thu dik ani tih hria in midang te pawh lo hrilh hlawmang che a ti a chu thu a sawi zawh ah chuan lehkha phek thlep sa hi ka hmu a aw bawk chuan he lehkha phek hi vanrama hming chuang tawh te leh la chuang zel tur te hming ziahna ani a hei hi ka peng che tichuan vanrama hming chuang tawh te leh la chuang zel tur te i hrevek dawn ani tiin ka awm chhungah a hnawh lutin ka hria a tun atang chuan kha lehkha kha i kawr tawh a mi zawng zawng din hmun i hria in i sawi thei tawh anga mi ten an hlut che in nasa takin an bawr dawn che a Paul hial i nei thei tawh dawn ani i tan leh kawh hran tan thil hlu leh pawimawh leh tangkai ber tur ani kha he lehkha phek hi i hnenah kawr tirin i awm ta a mi ro pui leh mi ni hlawh ber i lo ni dawn ani tiin a sawi a chumi hnuah chuan engmah a sawi ka hre tawh lova min hawsan tawh ani awm e tichuan mu hil thei tawh lovin ka thil hriat chuan mi khawih em awangin leh thil dik nge nia dik lo tih ka hriat theih nan lalpa hnenah ka tawngtrai a ka tawngtrai zawh a ka rilrua lo lang chu keiteh lul hi vanram hming ziahna bu kawr tir tlak ka ni lo vanram hming ziahna bu hi lei mihring te khawih phak ani lo bawk he thil hi lo kolin lo chhur ta angila kawh hran chiatna a thlen anga kei pawh zawl nei derah emaw ani lo pawhin chapawna tlang chhipah ka involh sang anga ka tluk chiatna tur ani ang tih hi ani Jacob bung hnih chang sawmna thu entir na min hmuh tir kha a bo bang awm lovin Bible thudik hmanga in bumna ani a thlem tu pawh hian bum nan Pathian thudik a tawk tar hmasa zel thin tih ka lo hre chuak ta ani a tir atang khan ur takin sawi ta ila Christian te mawl lai hun ani a chutak khuk a khuk pui kan tam mai the ani mahse keileh kawh hran te kan buai lo nan lalpan min tih leh sakta a kalawm em em ani mi ten in larna an hmuh te hi a dik lo ka tihna ni mi lovin a dik pawh tamang tih chu kan hnial hauh lova ama erawh chu in larna te chu belh chian a dawl nge dawl lo tih a hmutu ten fiah thin ila mi tam tak kan bei sei tir te leh kan bei dawn tir te hi ti sa thilah te thlarau thilah te politics thilah te pawh a sawt ngeiang tih ka ring ani mi tu te emaw in larna rin chhana thil tih hian Mizoram hi a kal sual tir hle thinin a lang ani kan hmu ani pawhin lalpa hnenah a fiahna dil phwatin a dik nge ani chuan a buin emaw tawngka pawhin tlang zar ila mi te kal sual tir lo tur belh chian dawl ni bawk se tih hi keipa mawl ngaih dan ani Christian thenkhat te hian mi te in larna hi chotak khukin kan khuk pui thina hetianga kan tih thin hi a tha ber angem aw Bible kan ring hlel deuh ani mai lo maw Bible ah kimbia in kan mamawh tura piang chumin zia sak vek tawh mai a lo mani le an vanram hmuh dan lah hi inang pakhat ma a awm si lova mi tam tak chiaina ani zawk mai lo maw voi khat chu hrem hmunah hruaiin ka awm ve tawh a chuta ka hmel hriat lo awm ho te chuan ka rin teh lul chanen eng ti zia a heta lo kal ve mai nge ini min ti huai huai mai a mahse pahfing setana tih thaihna mai maiah ka ruat mai a ka thlaphang chuang reng reng lo ani kan Bible in a min hrilh thlarau na zawng hi ring su a ti ang hian in larna na zawng hi ring lo mai ila kan kawh hran le Christian te hi kan tluan ber ka ring ani hriat na zawng pawh hi in ngah nan hmang lo ila ka hriat hi lalpa i aw ani em ti zel bawk ila tichuan a mi betu khan min tih za em awangin pusa chai pa chu buhum trin chan ve chu kova pet a nge nge ni kha